Changtunu of changtunu buar a ka vang a vawiin ni thleng ta. Aw. Matani palai rinawm. Aw palai rinawm puar ak rinawm khan. Matani palai rinawm hmel kan hmu chak hle mai duh. A palai rinawm avanga concrete in hnuaia cheng ta tur ka nute i a ropui tlat. Totani kha chawimawina nopui dawm tlak a ni. Awle November ni 27 2025 thawhtan ni a ni a hei hi kan in kha a ni kan in vawiini kan in siam hnathawk kan ti lang leh zuai zuai dawn a ni khualkhua chhungte. Leh veng danga chhungte ho lo hmuh ve atan kan vlog leh zuai zuai dawn a ni kan vawiin hna umm ah mi in aina tha e tih lam ni lovin kan insak kan thlen chin zel a kha han ti lan han dah ve kan duh thin a chhungte lo hmuh atan te pawh kan duh a chuan a khat tawkin ka rawn vlog thin a ni maw. Chuti chung chuan ahh viewer te chungah ka lawm em em a, mi in lo thlir sak thin a, ka lawm tak zet a ni. Chuan hei vawiinah chuanin hei a railing te hei reman reman min siam sak leh a khu a tukverh thlang zawk railing min tih zawh sak tawh a chuan hei tunah hianin chhak zawk ami a buatsaih leh mek a ni chuan kei chuan khitah a chungah heng railing vel leh leilawn heng railing vel hi rawng ka lo hnawih a ni maw chuan a chhung lam kan thlen chin leh kan thawh mek te ka rawn ti lang leh dawn a chhungah hian kan lut ang umm a chhungah hian kan lut dawn a ni maw heng railing thir Vel hi ken rawng ka lo hnawih a, ka tih theih ve chin, ka tih thiam ve chin maw? Chuanin hei a chhung a ni, a chhung a ni a, hei ceiling pawh a mawi khawp mai, ceiling lam hi kan peih fel tawh a, eee a mawi rui rui hle a ni. Hei pindan bang te pawh kan han ti tawh a khi lai chung lai te khi tih leh tur a ni a chuan vawiin ah chuan hei vawiinah Remata unau an unauin sang nen an han thawk leh a mama nen maw. Hei chhuar vel vawiin nia siam chhunzawm leh a ni. Hei hi sa vawiin nia kan hnathawh mek te a ni a. Ah light hi kan off lawk a phe dur dur mai a in aw tikhan lawk umm. A phe dur dur zel a led ah hian hrim hrim in maw. Aw hei hi an hnathawh mek an hnathawh mek a ni chuan heng te hi diurotap te an han zai a. Chuan thlang lamah hian hei hi room hei hi bedroom a nia tuna ka awmna kan hmuh tak hi aw tuna kan awm lanna lai helai hnawk rup lai hi sitting room tur a ni ve ta a ni sitting room tur a ni ve a chuanin saw lam saw ahh Eirawngbawlna choka lam choka lam a ni ve thung a ni. Chaw kitchen cabin a then awm ve saw chuan hei lam chhak lampang saw bed ehh bathroom tur a ni ta a. Chuan helai ka hma zawn ami hi corridor a ni ta corridor a kal thla a thlang lam han hawi velna huan lampang han en velna a ni a. Aw chuan hei hi corridor thlang lam chhuahna a ni ta a ni thlang lam chhuan a ni a view a tha ve viau ni khi. A Mary Winchester lak let lehna ah Zoram khawvelna kan hriat thelh sai lam emaw kan tih kha Kawlri khi a ni ta a ni. A hun lai kha chuan Kawlri Lalbengkhuaia awp ram Kawlri a ni ta a. Umm. A hun lai kha chuan Sailam ram ang a ni ta, Sailam khua te chenna a ni ta a, Lalbengkhuaia awp ram a ni a, amaherawh chu tunah chuan Serchhip ram Kawlri a ni tawh ta a ni. Khing te khi kan han thlir thei e, kan in atang hian a chiang khawp mai a, khilai tlang chhip sang lai tak khi Chawngpui nu lunglen tlang tih a ni a, tah khian view tha tak mai pawh sak a ni a khi khi kan vu zoom thin a khi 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 le a tlang chhip ah khian view ah chawngpui khawthlir tiin khimi ah a view building khi chawngpui khawthlir tih a ni a khilai tang khianin Zoram khaw hrang hrang sawmthum vel bawr a lang thei a ni aw Aizawl te pawh a lang chiang em em a kan Eh Zoram capital maw a lang chiang em em a khilai tlang atang khian tin sawtah a piah lamah sawn Eklavya sikul Eklavya residential school central school a awm bawk a ni Mary Winchester lungphunna te lungphun te a awm a tin khilai tlang khian Lalbengkhuaia ahh inhmun te a farnu Lalhnuni thlan te pawh chiang takin hmuh tur a awm a ni aw khi khi a ni chuan view a tha a saw lam saw Aizawl Sailam tlang Puifang tlang tih vel te a ni a hei hi thlang lam veranda chhuahna a ni ta a kan thlang lam khu field veng tih a ni ta field veng hei hi field veng Presbyterian kohhran biakin a ni a chuan hei hi an hall biakin hnung ami hi an hall a ni a an hall bang khu kan huan mawng kan huan bang a ni ta a ni chuan helaiah hian Pu Reman welding mek a saw saw laia ahh tukverh pawn railing saw vawiin chu a buaipui a tunah hian hei welding mek a ni ahh ka sawi fo tawh a an ni unau hi an fel khawp mai a. ah kan sum dinhmun te kan harsatna te min hriatthiam sakin ah min pui pah zel a ni hetia ih an thawh hian maw min pui pah zel a ni inpuihna nen hian an kawp a inhlawh ni ve bawk si hian a hmingin an inhlawh chu an ni ve deuh ber mai a mi an pui pah zel a ni. Umm lo hawi ve zuai reng reng teh aw welder ania a ni hi thiam lo hi nei lo a aw he lam hi ah kan nupa kan nupa bedroom ve tur ania. Green light pakhat leh dim light pakhat kan fit ve a chuanin hei hi special ek in special toilet a ni maw khu. Chuan corridor atangin kan chhuak chho leh ang a. Aw in ropui deuh angin ka rawn vlog ve vel a nih hi sawi tawh ang khan a tha e kan chhuang e tih lam ni lovin a keimahni keini na tan chuan a ropui ve hrim hrim mai a kan in thar ve a nih ve avangin tihian kan hnathawh thawk te a kan thlen chin te kha tawkin a ka rawn vlog ve thin a ni maw chuanin. Helai Pu Rema hnathawhna lai hmun hi kan fanu zai te unau room ve tur a ni ta a ni. Hei hi eng tur nge hei sanga zaiin eng ruh eng dahna tur nge tih ber lehkha a saw saw. Lehkhabu bawm leh inverter bawm tur te nia tangkai ah hman tum khawp mai hei. Aw aw. Helai hi sitting room a ni ta a, sitting room ah hian sawlai nampuk ah sawn lehkhabu bawm te aw eng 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 maw bawm dahna tur te a ni pah a ni. Hei veranda kha a ni ta a, hei hi kawngka pui a ni a, helam hi choka lam luhna kawngka a ni a, hei hi khar khatin khar khatin kan siam a. Hei hi pawi ka ti leh deuh hlek a khar khat a ka lo siam mai hi kawngkhar pangai in lo ti mai ila tha tur a nia. Umm chuanin khitah a chung lamah rawng railing vel ka lo han hnawih ve dawn a ni a ka ti thei ve chin. Thingpui te kan in ve phawt ang e. Thingpui kan in ve phawt ang a. A hnuai ber leiah khan i phah dawn tihna mi? Aw, kam kang hlek an awm a. Lei si lo deuhin kan kam kang leh. Aw aw aw. Awle, inchung lamah ka lawn chho ang a. Railing vel rawng hnawih ka chhunzawm dawn a ni. Chuan saw lai kan in sak mek mi rawn en sak tu hi nu hmel tha deuh hi kan ti lang ve lawk mai aw. Umm lo en zuai zuai teh an fang vel te hi kan ti lang teh ang. Enga helam hi zai te room tur a nia maw. Khawthlir khawthlir a thui ve vak lo a. A nuam leh zual hle mai ma thanin min han enpui chu. Aw ngaihṭhat thlak bik alawm lawmna a zual bik tlat. Phei dawn mi? Aw le i fel e mi rawn en sak a. Umm inchungah ka chho ang a rawng kan hnawih chhunzawm ve ang e aw. Thuamhnaw an pho dul zel mai a ti hian Bama pawh a zung a nih khu. E rema railing tukverh railing siam pawh tha hle mai khi tha khawp mai. Aw tunah hian dar thum leh a chanve dar thum leh minute 26 a ni a thingpui an han in a hei a nu ber fe pawh a lo haw ve chiah a ni i chau em? Chau lo ve. Engei ah engei ah puar vei ak ka. E behawi hnah te te puan te. Ani hi vawiinah a feh a nutai marum rut e hruaia te motor ah a hmun a hmun atangin mi e khut atangin in in chuang chho tihna maw e hruaia chu a va fel ve mite hi an fel thin mange aw. Hei hi kan hei kan nula fel em em mai engkim ti fel fai tu hei vawiin nah pawh ku ka ti khuanin hnathawhna hnawk em em mai khu ti fel fai leh duak dawn ni. Mistiri mama. Helai hi bathroom bathroom chhuat slab hemi hei a slab hi a lo kul deuh hlek a hei a lo khi a hei tha lo khawp mai a hei hi. He khi phei ruah a helai hi hei helai hi ban a khat a helai bim atangin a kal phei a tah hian ban a khat lutuk a helai hi a lo tla fual a hei a khi khi deuh ruih a chu chu helai a lai takah hianin pipe in kan do dawn a ni hei pipe a do tur a ni a umm hei hei hian kan do dawn a ni. Hei hi a do na tur a nia hei hian kan do ang a chuan kan do hnuah a khilai vel hi kan han char tha leh vek dawn a ni. Eee a tha hle mai i thil siam aw hei railing siamtu Pu Remlalnghaka a nih hi. He tha lutuk tha lutuk a san zawng pawh a tawk khawp mai. Khi lai railing phei khi cane rawng ka lo hnawih ta he lam barrel tlemin ka la hnawih chhuak lo deuh. Al duem. Tiang a mar tha heng hi chu dah tha rawh aw Rempuii aw hei heng hlai. Aw hei heti hian a thian fai zung zung a zanah buai a buai leh hle dawn a ni aw inkhawm leh hman dawn lo chaw pawh hi kan ei rual pawhin a ei hman lo. Mumal lo a ni. Hnam zawng zawng hi ti fel fai vek a. A sirah a lang ngil tuam si lo i va zai ngil thiam ve a. Hei san ngak khat mi le dawn hei. An ngil lo. Tunah hian dar sarih leh minute 37 a ni a, zan dar sarih leh minute 37. Eee hei mistiri sanga pawh a stay back a stay thahnem ngai thahnem ngai khawp mai. A fel em khu khu hei lo ti fai leh duak tua nuhma aw nuhma tawp hi awm thei ngai lo reng reng awm hman awm hman ngai lo reng reng hetiang vel chu ni ka peih lo tih hian nei lo reng reng. Rawng hnei pawh peih lutuk niminah pawh nimin piah pawh hnawih char char lawm. In tha nei hi a phu ni ka bawih dua te khuan maw in tha nei hi a phu hliah hliah. In chhe te a kan awm chung pawn a tih fai pawh hi lang mang lo khawpin in chhe te a kan awm a, thil tih fel pawh hi lang ve vak thei hek lo le. Che reng mai ni. Chuvangin kan duat lo thei lo, kan fak lo thei lo ni ringawt. Ama siam electric eng nuam tawkah an che a nia ama product ngei maw ama wiring vel vek a ni heng te hi maw. E khalai kha hmun hnih a pindan dawn mi? Miss in miss in a design a ni maw? Kan miss kan sir miss. Mi a ti tlat bawk sia. A nih leh hei hi eng tur nge ka rah hi? Hemi sen bik hi. He kha kha chu sitting room leh choka divide A divide na tur cheimawi na decorate na tur nih kha. Eng ang rawng in nge kan kang a eng. Eng deuh zuak in nge nia nga a dum lo. ZPM colour. Lighter pai aw. A dum lo nge a sen thip. Aia. Nge ZPM colour in tiang u hei chu tak tak a. ZPM colour a ngai. Go go. Rawng rawng chuan han lei leh lo lo se. Andar. Ni chem e. Aw chawi thla ni hi. Rawn thi rawh thingpui rawn lak rawh ti rawh. Hei he lamah hmeh awm vek. Ko zikpui te pawn kan rawn chho ang an tih kha, ui ka hmel chi sawn a ti a. A rawn an ti maw? No chho se ka va ti ve. Engtika sak zawh hunah maw? Ai, Luah hunah. Maremi te nen mass hmain mawi mawi rawn chawlh thei chuan rawn kal an tum. Aw mawi mawi leh maw? Maremi chuan ko zikpui rawn tel hei ka ni te in en pahin kan in en pahin an ti ve deuh a. Ui i thawk tha e i hna hi tha ka ti em ai kei. A fak awm em. A fel em. Pawisa nei aw chhawrna tur pawisa duh tawk nei a engkim mai hi tih sak. Min duat min duat em alawm. Maw Rinte chhawrna tur pawisa han nei tet tawh a aw engkim mai han tih tir vek mai hi ka chak. Pahming hei hi kei chu ka duh lo em a ti ngei lo hnawih ringawt a. Aw rawng eng lo na tur a hmuar eng lo ven na chauh nih kha. E e e Ka ti chu aw aw aw. Heng hi kah leh chi ni em kha eng lo i varnish rawng khan kap lu aw varnish rawng in a hau tak lo. Varnish in maw. Aw hei en te ti chen vel khan a daih vek tiraw a daih vek litre khatin kap ngei ngei ang cheu zai i hei hi primer ringawt te chu Tlan chhiat reng ni hi dai. Rawng var khi a chung ang khian var hnawih chin kan lo tum a. Kawngkapuiah chuan maw thing hman ngei ngei tur Durataf hmang reng reng hi kum thum hnuah an inchhir zel Kawngkapui. Kan duh lo lam Durataf hman kha chu maw Kawngkapuiah chuan. Sam ti a ka kalna thin te reng reng hian maw Durataf hmangin an in ini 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 chami pawn Durataf kan lo hmang a a ti leh tawh. A kan siam tir dawn kan. Ute bawihi ute bawihi sawn a ti chiah bawk. Kawngkapui kan ngaihtuah lai pawh khanin mi kan zawt nual alawm Durotaf chu tha lo an ti zel. La siam tlut tlut mai tunah hian dar an zat nge ni aw. Tunah hian zan dar riat leh minute 24 a nia hei. Mistiri sang sanga thahnem ngai khawp mai a, a la thawk mawp mawp a ni. Aw hei gogo a gogo a nalh asin kan uite hi. Hei a vlog char char a. Aw hei Rinteiin an pa bia a. Mapui. Vlog kha ngai tawp ei rawh. Mapui dam em? Aw Mapui khawi khawi ang em kha Mapui kha. Ferozpur ah Punjab ah. Punjab ah Punjab a kan unaupa kan bia nih hi. Aw engtinge lo haw dawn? Sunday awm chuan in Sunday a nia. Sunday a? A flight Sunday. E a va that. Delhi chu Lengpui kha Sunday a nia. Aw. A va ti zia dawn ve lo haw tur chu va nghahhlelh awm ve. Aw. Cheikhawm dan ngaihtuah ngai. Rainbow rooster kan tan ang. Cheikhawm cheikhawm dan ngaihtuah ngai. Khutah a pu a pi te inah kan rainbow rooster a patuai kan dah a, chu chu kan thawh ang a. Hei chhung leh khat te khan lo chhungkaw group chhung leh khat ho khan lo thlir teh u. Aw hei hi Rintei a nia hei hi a neitunu a nia. Umm. Changtunu of changtunu. Ko tani Saiha ma tani ma tani of Saiha khan lo en ngei rawh se. Changtunu of changtunu puar a ka vang a vawiin ni thleng ta. Ma tani palai rinawm. Aw palai rinawm puar ak rinawm khan. Ma tani palai rinawm hmel kan hmu chak hle mai. Aw palai rinawm khanin. Kan inthar tur te la rawn hmu ve vat se kan duh. A palai rinawm avanga concrete in hnuaia cheng ta tur ka nute i a ropui tlat. Ko tani kha chawimawina nopui dawm tlak a ni. Umm e ni chu nopui dawm tlak a ni tlat. Thanga chhuah. Thang chhuah diar kan lo khim tir ang. A lo kal hunah. Ku a la thawk a la thawk mawp mawp mai. Aw hello. Oi. E. Aw te thuamin i lo phei lawk hman em i kawr thui dan tur sawi a ngai a ti. Zai a tha dawn em? Hei zai design a nia nalh dawn khawp mai helai helai te khulai te a mawi dawn lutuk aw. Aw kawmchhak nu pawn a rawn en e. Kawmchhak nu in a rawn mi rawn en sak e fel hle mai. Kha lam kha ngaw rawh kan ti thim a maw? Khawnge corridor kha? Aw. Thlang lam kha chu corridor thlang lam kha nga tinge kawngka in hawn leh thin khulai khu cement a char a awm a sang an zuk tih chhiat loh tur a ti asin kha sang a ka tih rem dal a ni. Khulai corridor veranda railing khu tih chhiat loh tur a ti tih chhiat rih loh tur a ti cement a char a nei maw hetah sirah. A corridor mai mai lawm khu lam pawn lam chhuahna tur ania a zau ngai hlein em. Kan zauh zawk a nih khu. I lo lenna hnai sawt ang kan awm chho hunah chuan. Pen hnih i rawn tum thlanga i rawn lut a ni deuh mai dawn a mi. Kan va inzawn tha dawn at at. Inrel chi miah loh. Inrel chi miah dawn loh. Hei hi kan kan kawmchhak nu Nungai a nia nu fel em em mai kan inleng thin a nia a lo len loh hi chuan kan khua hi har ngawih ngawih zel a ni tunlai chu a induh deuh a niang tunlai chu a lo leng duh lo maw enge i lo len duh lohna chhan enge mi to a mi. Zunna buai. Zunna buai thlak em lo. Zunna buai thlak. Hei chungah kan awm chho tep a. A chunga kan awm chho a chunga kan awm chho hunah chuan aw a chunga kan awm chho hunah chuan nuam tak ni zung huau huau tawng i duh tawkin i inkap parh thei ang. Awle, khati zawng kha vawiin November ni 17 2025 thawh tan ni a kan in sak lai kan inchhung kan siam velna kan chet velna kan rawn tih lan theih thenkhat te chu a ni e. Thlirtu zawng zawng te mang tha vek u.